Manipur chung thu ah khian Biren Singh-a leh Prime Minister Modi te chuan ti hian an ti, Khiti laia zo hnahthlak awm te khi Indian an ni lova, ram dang atanga rawn pem lut te an nih avangin kan ram an rawn luah a ni an ti. Kan ram an rawn luah hawh avangin an ram hi kan laksak tur a ni an tih avanga indo an nia. An ram an luah mek zo hnahthlak tena an luah mek ram kha Manipur ho khan Meitei ho khan an ram a chhiar a protected area a an dah tum avangin pem lut rawn luah hawh anga an chhiar avangin kha an ram khi chhuhsak an tum a ni. Chu India chuan Ram dang atanga rawn pem lut an ti mai. Vawiin ni ah hian Hruaitea'n India flag a hal a, kan hal a. India flag an hal a. Zoram leh India danah chuan dan kalh a ni. Zel tan theihna a ni. Mahse vawiin ni ah hian kan Zo hnahthlak unaute chu Biren Singh-a leh bjp ho chuan rawn pem lut te an nih khi an ti tawh. Keinin Indian kan intih lai an nin pem lut min ti. Nita Chairman Assam Chief Minister tuna mi India hmarchhaka hotu lu ber Nita Chairman hian Chakma nena an inbiakna hi ka hmu fuh a, comment ah ka va hau ve nghe nghe a ni. Chu an thusawi chu hei hi a ni. An thusawi chu Khemi te hi Burma emaw China emaw an rawn luhna ah hian chhuak leh rawh se. Tiin an inbiakna hi ka va hria, ka va chhang leh nghe nghe ni. Chhuahsan ro te min ti elaw? Chhuahsan a hnekin India lak atang hian kan independent dawn thei hre ro ka va ti a. Tichuan engle English vek khan an inbia tichuan ka va hau ve thuai thuai a, min rawn chhang lem hlei lo a. Vawiin ni ah hian chu Pathian thudikna chu a lo thleng ta. Heng zawng zawng kha engvangin nge Lalpa miten an tih? UCC chu eng nge ni? Uniform Civil Code. Vawiin nia kan Kohhran pawl ram hovin an tawngtai thupui kha eng nge ni? UCC, Uniform Civil Code. Hindu pakhat hnuaia dah. Hindu sakhaw pakhat hnuaia min siam an tum. Vawiin nia hian nupa inneih dan te, ro inchhiah dan zawng zawng Hindu dan veka hman a ni. Chu chu Mizoram Kohhran pawl pawn a hlawhtlin lohna tura tawngtai. Mizoram sorkar pawn duh lohna a lantir mek. Vawiin ni ah hian Estheri bu ah chuan lo do ula lo ding nghet rawh u ti. Indo na India ramah thleng mek. Pathian tak leh tak lo te indo na thleng mek. Elisa maicham Pathian in India ramah lo hung mek ta. Van Pathian au ei thei Pathian nung kan nei. Anmahni lam pawn in Hindu a kan siam hma loh chu. Duh leh kan thiang, kan thawk tawp thlengin kan tang dawn a ni tih nimin tlai khan an puithiam te ho leh bjp leh mla rual hovin thu an tiam. A tul a nih chuan kan that chimit in ang an ti. Vawiin ni ah hian kan Pathian an chauva a ni. Israel te Pathian an chauva hian hneh dawn lo. Lal Isua Krista he ramai lo lal rawh se. Lal Isua Krista he ramai lo ding rawh se. Chu chu vawiin ni ah ka sawi tel duh bawk a. Manipur an indo lai khan Manipur an indo lai khan ka sawi leh lawk duh chu Hruaite khan thih chilh nunin Pathian ram tan ka ding ang a ti a. Manipur an indo lai khan kan hnam sipai hel ho kha Pathian mi pakhatin a ko khawm a ni. A ko khawm a, hel sipai an lal pakhat khan ti hian a ti, Ralthuam ka nei si lo va, sipai ka nei bawk si lo va, engtin nge Meitei hi ka do thei ang tiin Pathian hnenah a va. Chutah chuan Pathian mi chuan, Ralthuam leh sipai lalpan a pe dawn che a ti. Tichuan an an indo ta a, an indova ramhnuai an kalna hmunah khan kan hnam sipai zo hnahthlak sipai an hruaitupa khan ramhnuaiah Meitei hovin an silai leh an ralthuam an dah tha va hmu chhuak ta anih chu. Chutah chuanin in lo hre ve em ka hre lova Manipur atanga report ka dawn kan inbiakna ah ti hian an sawi. Meitei ho leh Zohnahthlak kan indo khan Meitei ho kha an rawn tlanchhia a ni. Meitei tlanchhia te khan engatinge in rawn tlanchhiat a, in ngam na nge an ti. Zohnahthlak unau chuanin Meitei ho chuan an Meitei puite hnenah thian an chhang. Anmahni khi chu kan hlau lo. An chunga thil var awm khi kan hlau a ni an ti. Lalpa chu ropui rawh se. Pathianin a mi Israel te lam a hawi tawh avangin hnam tlem te mah ni ila Lalpan a mi te hi chhan dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An ni ralthuam chu ulh bun a ni. Vawikhat an kapa puak dur a, lawt leh ngai. Lehlam ralthuam chu a tlir a tlir chi a ni. Mahse engatinge kan unau Zohnahthlak ten hnehna an chan zel ni? Lalpan a mite lam hawi ta. Vawiin nia hian kan ram ngei pawh hi Hindu ho hian min khawih an tum mek. Chu mi dodalna tur chuan Lalpa mite Zoram an tawngtai mek. Vawiin nia in chu ram zawng zawng chu Lalpa Pathian Elisa Pathian kan Pathian a ni. Lal Isua Krista Hallelujah Amen. Amen. Lal Isua Krista lal ber rawh se. Amen. Chuvang chuan vawiin nia hian Lal sipai van sipai te Lalpa leh a ram leh hnam tana Pathian hma ding tur kan ni. Vawiin ni ah hian vawiin kan vui liam hruai te an a nunna tha pa Pathian hnena a lo intiamna leh a lo thuthlunna chhawm nung ve thei turin a la dam awm chhun te hian kan ti theih tawk a i ding ang u aw tih vawiin ni ah ka sawi duh a ni. He ram hi Lal Isua Krista leh a Lalram tan kan hawp a ni. Lal Isua Krista leh a Lalram tan kan hawp a ni. A Lalram hi lo ding rawh se. Hallelujah Chu chu vawiin ni ah hian Hruaite thih chhan ah han sawi a, lawmthu han sawi a, Lunglei lam kan u nu te ho rawn kalna report te leh an anmahni kha kan hmelhriat tir ve hrim hrim pah duh cheu a ni a. Chuvang chuan vawiin ni ah pawh hian kan ram ngei pawh hi heti laiah hian Lalpan hruaite a thihna chhanah ram boruak ka tlan mi tam tak an lo lut hi a ropui ka ti a, niminah Pu Rimawia'n thu a sawi a, tichuanin zpm lam an rawn kal bawk a, ah tikhanin mi hrang hrang an kal a, ah va tawng mawi lo ni lo sela, in lian em em mah ni lo sela. A a turu hle mai tih kha ka sawi duh a ni. Boruak a keng lian hle a ni tih kha ka sawi duh a. Tiang rap rap boruak kha hruaite chunga a thleng thei hi Pathian hmangaihna a lo ni zawk a ni tih kha rilruah te i han hre thar ila tih te kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. A hei hruaite zarah Bualpui vi ka zalen em em a, a chhan chu kan rawn kal hmasak vel kha chuanin a a min en hrek hrek ang a, min ngei ang a ti dawn dawn hian khawlai chhuah pawhin a awm ve tho a ni. An khawtlang kan ti buai bawk sia kan ti thin a, mahse vawiin chu a niminah heti lai atangin kan chhuak a kawtlaiah chuan Awmte nu ho in Awmte hmeltha an ti che ni tin lo thei a, a kan lawm ta chu maw. Tikhanin hei kan hruaitu lam ho in min lo welcome tha em em bawk si a, ah mahni chauhin thian ka rawn nei lo va, hma chuan thian te ka nei a ka chhuahpui thin a, hei inthlahrun deuh pawh khanin ah chhuan lam tur thian a nei thin ni. Mahni ka lo kal bawk sia, mahse chuti lai khawlai ka chhuak te chu hmel hriat lo hauh min lo be vel thin a, vawiin nia hian hruaite thih chhanah hianin kawng min hawn sak niin ka hria a, he khawtlang ka pawh leh zual theihna tur te, he khawtlangah Pathianin ram a siam that theihna turin hruaite thisen hi a luang thlawn lo a ni. Ka tan phei chuan a luang thlawn lo. Khawtlang mipui ten min lo do chho leh pawh ka tan a thlawn lo. Ka tan chuan hlu deuh mai nia aw. Chuvang chuanin ka lawm em em a tih te kan sawi tel duh bawk a nih chu. Hallelujah Amen. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lal tan i thawk tlang zel ila, Lal tan i ding tlang zel ang u. Bualpui vi khan engtin nge tih? Bualpui vi khan A mite a lo hum thin a, an lal khan a mite lo Pathian vengte a lo siam thin. Pathian ram lo hum thintu khawtlang in nih kha. Pathian mite lo dinpui a, Pathian mite lo hum thintu khawtlang in ni. In khawtlang vang hian martar hi an va awm nual ta em. U Michelle-i kha phaiah uma a rawn haw chho a, kan inhmu a, heti lama a rawn kal a, Bualpui vi khawtlang vangin martar a inhuam tlat. Pu Buangpuia lah khan martar huamin Bualpui lut rawh a rawn ti, a rawn thi leh tlat. Vawiin nia in Bualpui vi Pathian hian a hria a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian Bualpui vi chu zekhelhna tlang te an ti thin a, Jubilee in lawm tum khanin in ko khawm a ni. In ko khawm a, e zekhelhna tlang kan khua Samlukhai ku darthlalang an ti thin a, Jubilee bawk kan nei a, heti lai ang tho khan Kan khuah chuan mi dil a ni ta, hetlai chu eng Jubilee nge kha? YMA aw Billy Billy kha a ni ve ve ni. E awmzia nei ang ka ti a, chutah chuanin e haw runpui hi thleng leh dawn ni hi a ka lo ti rilru a, chutah chuanin chumi hnu lawkah chuanin a kum ngei ngeiah hnam fate haw runpui. Bangladesh, Burma, Manipur atangin haw runpui Zoramah thleng ta chuah chuah a. Vawiin niah hian Pathian mite theih tawp a ding turin Lalpa a mite hi min sawm a ni. Vawiin niah hian Zoramah theih tawpin an tanga ding tlang thei tur leh Lalpa tana ding thei kan inbuatsaih a ngai a. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Kulh Syria sipai ten an hual lai khan pawn lamah phar ho an awm a, a chhung lamah ih kulh chhung lamah awm an awm bawk a ni. Kulh chhung ho chuan hei pawl chhuak te hi chu phar tlukin kan hmu si thin a ni. Tichuan phar an awm a, kulh chhung lam awm an awm bawk a, Syria sipai te khan an hual bawk si a, an rilṭam ve ve a ni. Kulh chhung pawh a rilṭam, pawl chhung pawh rilṭam, pawl chhuak pawh rilṭam an tam mai. Pathianin a chaw min pekna hmun pan ngam thei turin inbuatsaih ang u. Tichuanin phar ho khan ti hian an ti, Haw teh, min lo tha leh kan thiang a, min lo zuah leh kan nung ang, thihchilh ngam khawpin Pathian lam an hawi ta a. Chu thihchilh ngam khawpa Pathian an dinna chuan Lalpan a chhan chhuak ta nih kha. Vawiin kan ram ngei pawh hi thihchilh ngam khawpa Lalpa tana kan din chuan.